Pentagon chuan UFO chungchanga file thuruk reng thin ati chuak thar le ta a report tam tak te mit ngeya mutu te thusoi le video hu ngai lo tam tak mi pui mu thei turin a pholang le ta tun trum hi hetiang thil pho chho voi nga na ani tun truma ero hi chuan pilot ten van sanga kil thum nei eng mak tak an mu le kumsang kha zakwa somruk pathuma brazila wana tanga thir hlum lo tla chunga mihring ruang om anga an soi te thlengin pho chua ani heng file te hi unidentified anomalous phenomena UAP chungchanga sarkarin ti lan atum pursue presidential unsealing and reporting system for UAP encounters nuaya tihchhuah ani mase sarkarin hetiang thil mu te hi khovel ponami te an ni e ti fin fian engma ala tihchuak chuang lo Afghanistan ram chunga kil thum nei fit zanga vela lian thom engma chualo mu ania hei hi kumsang ni pahnia Bagram airfield Afghanistan athleng ani FBI in pilot te akomna rikota alandanin sipai pilot pahni chu RC thlirin pona an oma zingdarli le achan vevela van RC te chu thok le khada an mit muwa an bodwa ka kan chunga hian thil lian tak mai aron thlok ti a hriat thei ti in FBI report a chuan a inzia pilot pakhat chuan ri engma chualo kil thum nei fit zanga vel zeta lian a mu tia soi thom engma a chualo wa thlona pa ngai anglo takin dinglama akwal don chuan veilam panga degree som kwa in a let thuta akwal zo chuan angai te bokin a ron let lia darkar khata mel za som sari pathum vel seta chakina thlok ni in angai a thian pa point a mu ve a kha I mu ve em ti in anin au hial ani heta pilot pakhat tho hian October sangni somni pathum atang khan commercial plane akhala chum kha chu thlona a thlo pui lain eng mak tak tak a mule ti a report bok Boston atanga Dublin pana fit sing thum sang sarya sanga a thlo lain a thlona chung fit sing khat sang thum vela eng mak tak a mu eng then khat te chu chelovin an dinga a then an thloka an thlok chak le thlona landing light ang dewin an lang na a an che dan ero thlona pa ngai te RC thlok le satellite emo Starlink te che dane na in ang lo shim he pilot hian voi som ve lai a muto a voi khada darkar chan ve ataka darkar ni lai a o thin February samni somni pali a Sioux Falls bul naya relate 0.8 a athlo laya a mu phei chu som chuang lai an ni a video in ala hial vani thak takin engchiat nama atok lova mel zavel zeta hla at om ni in kangai ati file dang pakhada chuan October sangni somni pathuma Colorado Springs sa thil thleng a chuang ve thunga hei hi Pentagona lo thok tole anu puin an mu ve dan ani an soidanin kil pathum nei thil dum lian tak rimia lo fit zathum vela niama thlok an mu a taksa chu alang tlang de uruya tui emo chum emo atanga thirang maya fialo ruai hiana in tuama a thlo bodona rong pole silver rong in pol de aron chuaka chu a chakna hnar ni in an ngai ngil takina thloka thok le khata ngil takina in vorka nga abo ngal dai ani kumsang hazakwa somruk pathuma Rio de Janeiro Brazil athleng hi amak ve hle bok mita mutu te soidanin thir hlum metal ball lian tak hi wana tangin alo tla a leya fit som pathum vel zeta thukin aron tumbur mai ani ome tukverte takte ang nein dar thalang cha takin akhua a chunga chuan mihring ruang ang tak thuziak hriat thiam lo inziana kor cha tak ha an hmuwa ma se he file record hi a feed fian ani lova mita mutu te thusoi le chanchin buwa lo chuak to atanga la khom ani chau zok sarkarin khovel pon lam atanga local ani ti fin fian engma anei lo he file somli pakhat ti chhuah thar hi pursue ti hming puwa kalpui ani a file te hi Pentagon FBI CIA State Department le White House atanga la khom ani US Secretary of War Pete Hegseth chuan
War Department hian President Trump pakai hruaina hnuaia unidentified anomalous phenomena chungchanga kan hriatna te hi mipui hriat thei tur ati lan atum ani a kum tam tak chhung thup bo alo ni to awangin mipuin rin hlelna an nei thina tuna chuan an mani ngein an hmu thei to ang heti chung hian he file ti chhuat har te hian alien thlawna emo khovel pon thil emo ani ti anem nget thar ta tina ani kher lo mit nge ya mutu te thu soile chuina file te chu thudik zon atana mipui hriat theya ti chu ani zo ti in a soi